khi tu song song te in sa fa in chipai ka buk le cheu thun tuma hian topic pai mo tak mai kha kan ngai kha ho le anga mi pat mai china chung changa zona le chana kha kan chun som le anga in lo hlok puya in lo pengwar pui le nge ka pai seya a bula tanga top thlenga lo en le tu chein ka du che ani eng pon se kan a te chho tan le ngal mol molanga ama sabera tan chuan zang sele selo hi mai chia in pol chung changa danglam na nein an shria em tiania ole in pol hian a seideu hi mai chia in an ngai sang du deuh turangai na hi a omani hei hi adik mai theya diklo mai thei poka kan soi tuang khanin in pola mai chia in nuaman ti le ti lo hi chu hi a malama hi chakna in ti tho ton thiam le thiam lo azir ani te zok mani chubaka mai chemon pete kan ti mai pasarin a hru thak zin le zin lo thu ani thei boka tin zang alo sei deuh chuan voi khat mi pas hei mi pazang mai chia a han ti lu ani khanin a hru thak chung kha a rei deuh thina chu chuan atin nuam dewa zang toi deuh nei point a hru zin tir ve thung chuan zang sei deuh nei nen ein ang reng thei boka atlang pui ro chuan zang sei deuh nei hi chuan in polna mai chia an tilom sok ani mel ani a chana chuan zona tot le kan kalanga ani le mi pazang lian deuh hi nge te deuh hlekhi mai chia in pol puya tan an du zo te niya ole hei po hi chandan adang thei nualanga atlang pui thuin mai chia te hianin alian lam deuh nei pol chu nuaman ti zok thin ni ina hria theya achan chu mai chia pasal nei rei deuh to tele I naw te po lo nei to de chu an ser ko po lo zaw deuh to thina I ser ko ton tona vun chuar mo mai chia chak na ro dong song tu te po khanin thol de wa zuk in sik ai chuanin to deuh laka zuk in sik khanin I zaw thawna apetam thezok nia ngai ania I a shim thuin a thol deuh ai na to deuh zoka me pasar lu thi mai chia in nuam an ti zok shima I chuwang chuan mi pazang alo len deuh khanin mai che ta kha lo thol deuh to poni sela tlemin ala in tok thei deuh zoka amaro chu tle rol mi pa la pol ngai lo tan chuan mi pasar alian chungchuang deuh te han pol chu nuam ti na lam ain na ti na lam ve thei boka mai chia ta hianin an du dan tak ne lang chu lian deuh sei deuh lam hi ani zok ma ni khai khom na chuan zona dot le kan kalanga mai che du lo chung a pol lui theiam ti nia ole mai che du lo chung hei tang tak tak ang chi chu a pol lui thei mi lo ani amaro chu chia le tha hriat na lo khopa soi sakemo cha thei lo wa siam emo I hrai rui emo ral thuam lo engemo manga vau zam emo angchi ani ero chuan pol lui thei pon yanga chutini lova in pol dan pa ngai nga ta pol tu chuanin an du lo tak tak chung chu I a pol thei lo ani amaro chu min mai chia pol luin a pol lui hianin mai chia in pol adu ve ta tinalam ni lovin tran pe le a tran to phun te po hi om ve theya mai chia ina du ngang lo ane si lo laka filima du chuan atopa in pol du ve ta mai angin lang ma sela mi pai na ser a han thun lu don lai ta khanin hi tingen yang a zang emo atil pora emo akutamanin theipa topin po sakta sela hei hi na takania tu ma tan tuar thei turani lova mi pat theilo na hial po athen theni taksa himpial chung sia imin po luye ti thin te chu an tang tok lo wang ni fo thina tin in pol thei me na hun le muna te hi chu hai lo in nel to sa je swal po ni sala van tlang in ti na tak muna lo te hi ani deuh tlang puya mi du lo chung a pol thei lo ti sei finan chuan hriau chereng la ya enting en yang hriau hui a thil thei lo ang deuh hi ni ya chutianga tan chuan han ngai tai la a fia bero me ole zona tot la kan kal leanga zurui mi pasar nei hi apoina a umem te niya ole a chana ol sam ber a chuanin nupui pasalin then mo hei anin then na tam ber hi chu zu wa in then an niya zu ruya piangin min ti buya kutla ka tuma mo kanin then ta ti te
kan pa in zu aina tang hian nula dang anei tlat meya kan in then ta ti te kan pa in zu aina sata wangin kan ra thei talu tuka mo kan in then ta lo ma le an ti te a ruya piang in thik tur le mo huat thu tur zonga ni ka ti thengang to lo ti mo te mo chumi la po dang dang tamanga khatia ang te kha pasal zuri mang nei te atanga kan thusiat tamber atlang lon ania chuwang chuan zurui mi pasala lo nei to te atanga zirlai kan zir du ani chuan zurui mi le zuin mi pasala nei chu a him zan lawani ti hi zirthiam ngal mai chi ania chuwang chuanin a khai khom na a chuan zurui mi pasala nei hi apoyem zurui mi pasala nei hi apoi ani chuwang chuanin a thei ram chuan zurui mi laka lo in thiar filim la zurui lo mi fel tak tak an tam la ya zurui mi ti mayang i lo thlang tra ani kha chuanin kha chu nangma du thlan na ni towa amaro chu zurui mi ai chuan zurui lo mo zu in lo han ti jok tai la zu in lo mi zurui lo mi thlan ram kha du thu sama chuanin a tha jok ani ole zura to per kan au thleng le ta a zura to per tan chuan pasal atan hian eng ang mi hinge mo thaber ta ang le ti nia ole mi zia le pian zia a hianin du dan an ang lo thei viau thina amaro chotlang puin mi in pasal anei don reng reng hianin i heng te hi asiat masak atan a thafau thina ama chu nupui fanau te a shana en kol thei tur khopin ni nai mo ta thoi mo sumlak ru danai mo re luput dan shim ai mo mirin tlak aniam ya ti hiania nupui te lam rin rol bera nei tum hi chu hi patling lo ani sa ve shim phota chu ba ka nupui then to reng reng nei hi chu thil ti solol takania achan chu tun ma anupui lo mo lo then to ni nga chuanin adang anei le tur po kha athan le mai lawang ti kha I thil hria thar takania chuwang chuan anupui nei pasaka fa temo alo nei nual to ni phai chuanin anu lama boi zuina angchi kham du em ya chuwang chuan nupui then to mo pasara nei don re rang chuanin engwanga in then nge ni ti te kha hriat masak anga ya chumi hratur chuan ama atang kha chuanin thil engamani hriat fulo kham ve thei wangin tlema hredeu tur mo a mer hriat nai vai deu atang te pon a hriat theyang chu chuan anupui masa kha lamangai tho si in mo in run lui du wang me in nei te po om theya fa te lo nei dun to ngat phei chuanin thi na te le nupui te chet kholo na wanga tingen yang in then te ro hi chu khudanga lo la tai la nupui pasarata na thatak zok chu hai mi pui tling mani ke ya ding ve thei mo mani du wang mai poni lawa min du sak tu te poina thange ya an hriat ve ni thei sela chu afu du viawani di te kha ni ta se tun trum ata chon khang ho kha kan dileri photanga ti chuan anexa bengwar thak tak te ron ti chhole kan tumanga chuan hetia timeyang mi patme china chungchanga zo na le chana kan siam hi aza mo rong kai le ka teng lampang zong khanin lo ngai lo tai la hi education mo sex education te han ti la ka tiang lampang in zir tir hi kan ngai MMA ya chuanin tam tak hian kan mang sual fo thin hai tiang te hi kan hra sual fo boka kan hriat nak mo tan apoi mo MMA ya kan na ton tur vekani ya chuwang chuanin za mo le a kholo zonga lo ngai lovin tangkai taka lo man kan tum thau zo do nia ode khitu zong zong te in safa in mangtra hun manul vekule